he video hi lo en fu ni chuan khongai hun lu tak kha re lo te minau pe turing kan gen ma sa chawa tuna ka pom mek hi Aryan Lalruatfela chasom ni paruk le chan ve au pa nia vandoi thak tak mai taksa hian mihringin kan dam khu chuana ta na poi mo em DNA gene pakhat SMN1 a nei ve lo maya he gene tel lo hi chuan zoi muang in taksa ti rol te hi amang thei lo thuai dona atan thil lem ringot po alo har sa chawin thok har sa na ne na thi pui mai dona amai ro chu tuna hian gene therapy an ti zol gens ma om to lawa he dam do hian taksa nei ve lo gene SMN1 ka azuda lu don ti na ni chu dam doi chu alo nei thei lo ni chuan atan be sei na thara lo om be thei dona ma se aman hi atawe be thunga nuai sang khazaruk man lai ni mai sia chung ko pa ngai tan han nei phak zia za ani lo khongai takin in ṭanpui na kanon nge na ni he video caption a ian public funding link le Gpay na number kan lo da tlem lua tam lua om lo in rem chanang to ka min lo pui ve sham turing kanon ngen chewa in tong trai na lama te po min lo hriat sak ve reng don nia